Awle, vawiin hi Pathian ni a ni a, kan kohhran Guider Birds Church of the Nazarene ah ka inkhawm a, he kan kohhran Guiders Bird Nazarene kohhran hi kohhran thang duang tak mai a ni a, an pastor chu Pastor Brian a ni a, tin he kohhranah hian tunah member zanga an awm mek a, chung zingah chuan member 273 hi Chinese tawnga inkhawm an ni a, tuna mi hi Pastor Brian-a an senior pastor chu a ni a, kan han inhmu chu min lo hmuak a, min chi bei lawm lawm mai a, engemaw chen mai kan inkawm hnuah biakin lamah kan lut a, chutiang chuan an hawihhawm em em mai a, helai hi an biakin han luh phat hian aaa mikhual lo hmuahna tur hall tual zawl a lo awm nghal a, tah hian thingpui leh chhang te coffee te an lo chhawp a. A duh duhin kha kha a ei thei a, a in thei a. Tichuan chutiang anga thian leh rual te kan han in hmu a, kan han in chibei a, hmelhriat ngai loh te pawh kan han in chibei sak sak hnu chuan biakin ah kan lut a ni. Tichuan tunah hian biakin ah inkhawm kan tan a, zing dar sawm leh a chanve ah inkhawm kan tan a, Praise and Worship team pawhin Hla nung tak maiin an lo rem a, music chi kimin inkhawm a nuam a, boruak a alh tha khawp mai a, thlarau thianghlim hnathawh pawh a thleng nasa hle ni hian a hriat theih a, inkhawm kal te kan thahnem a. He kohhranah hianin nichina kan sawi tak ang khan member zanga an ni a, member 273 chu Chinese tawnga inkhawm thin an ni a, member 130 bawr vel hi English tawnga inkhawmna a ni a, Spanish tawnga lehlin nghal bawk a ni a. Tin, member za dang hi naupang an ni a, naupang Sunday school ah te an inkhawm a, ih class hrang hrang an nei a, zirtirna pawh an nei tha em em mai a. Naupang te hi ah thu chauh zirtir lo khan visual kan tih a en a entir ang chi te anmahni kut khawih kut leh ke hmanga zirtirna ang chi te ah chet velna leh hmuh leh an ngaihtuahna hmang thei tur Pathian thu nena inkungkaih zirtirna tha tha tak tak te an zirtir a ni. Tichuan tun hi hei kan inkhawm a Pathian kan fak a. Kan chawi mawi a, heng lamah chuan kan han lut phat hi Praise and Worship in Pathian fakna, inkhawmna chawimawina fakna ah min han hruai char char a, hla hnih hla thum a chang chuan hla li te pawh aniang kan han sa a, tui taka kan han sak hnuah Pastor in thu a rawn sawi nghal deuh mai a ni. Tichuan hei kan pastor chuan thu a rawn sawi a, vawiina a thuchah ken hi Isua Krista chu kan beiseina a ni tih thupui ah thuhril thu tha tak mai sermon tha tak mai a sawi a, a ngaihnawmin a bengvar thlakin a hlawk thlak em em mai a, khawvelah mihring ten beisei tur zawngin innghat thin mah ila tawp chin a nei a, bo chin a nei a, hriat reng pawh a hlawh tak tak lo. Nimahse, beiseina nung chatuan thleng a keimahnia kan neih tur awm chhun chu Isua Krista chauh hi a ni tih thu ropui tak mai a sermon kan han ngaithla te chu a ngaihnawm em em a, thuhril a thiam a, thusawi a thiam em em mai a. Minute 35 bawr vel a sermon a kham hmel pu tu mah awm lovin ah kan ngaithla thap mai a ni. Tichuan hemi ni hian sacrament sem nghal a nia Nazarene kohhranah hian thla khatah vawi khat Nazar ah sacrament hi kan theh thin a tichuan pastor senior pastor leh associate pastor te hian Chung sacrament te chu an thehpui thin a ni. Nazarene Kohhran hi khawvelah hian ramza leh 65 kan inzar phar a, kei pawh hi Nazarene Kohhrana Ordained Minister ka ni a, 2004 atanga lutin kumin hi 2026 a nia, kum 20 chuang lai mai. Tling lo tak chung pawhin Pathianin a rawngbawlna kawngah min lo hruai ve hi lawmawm ka tia a khawngaihna ka chang hle ni hian ka hria a ni. Tichuan Nazaren Kohhran kalphung chu khawvel pumpui Nazaren awm tawhna reng reng chu inzar zawm vek mai Global Family kan ni a. Ordained Minister te chu khawi hmunah pawh kan Ordained Minister nihna hi eng ramah pawh hian a nung nghal vek mai a, chutiang anga inpawh tak dan pakhat hnuaia Kohhran in enkawl Kohhran kan ni a. Kan Kohhran inkhai diat dan chu Local tualchhung Kohhran a awm a, chumi inzawm khawm Khaikhawmtu chu District a nia. District hrang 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 khaikhawmtu chu a ram chhungah National kan ti leh a. Nimahse, chung zawng zawng ram hnih ram thum ah inzawmkhawm te chu Field kan ti leh a. Field chungah chuanin Field li nga te chu Regional tiin kan koh leh a, Regional zawhah hetah General Assembly kan tih General Board kha a awm a, chutiang anga inkhai chhawng kan ni a, Kohhran dan hnuaiah kan awm khawm vek a ni. Tunah hian Pastor ten Sacrament an ṭheh a, Sacrament ṭheh dan chi hrang hrang hi a awm a, hnam hrang hrang zingah tih dan hrang hrang a awm a, tun tumah chuan Pastor te hian chhang leh uaiin an lo keng a. Kan va phei zel a mal te te la tlar hmasa apiang kan chhuak a, tichuanin chhang chu noah uaiinah kan han chiah a, kan ei a, mahni thut hmunah kan let leh zel a ni. Tichuan Sacrament theh hian Nazarene Kohhranah chuan naupang te pawh an chang vek a, Sacrament hian Pathian khawngaihna chuan mitin a thleng phak vek a ni tih hi kan ngaihdan a nih avangin naupang te pawh hian an chang a, chhia leh tha hriatna nei chauh tih anga Han i dan daidanna siam kha a awm ve hran pa lem lo a ni. Pathian khawngaihna leh chhandamna hian naupang thlengin a thleng phah a. He a thisen kan ei kan in atang hian Krista hmel mitinte ten kan hmuh phah thei a ni tih hi kan ring nghet tlat avangin naupang hnenah pawh hian pek a ni. Chu chu sap tawng chuan means of grace tiin kan sawi thin. Tichuan hetiangin sacrament te kan han theh zawh hnu hian ah thupuan tawi te kan ngaithla leh a, chung thupuan kohhran thupuan te ah assistant pastor in a puan zawh hnu chuan ah kan inkhawm chu kan bang a, kan inkhawm hi dar 10 leh a chanve atanga 11 leh minute 45 inkar chhung ah a ni. Hla kan han sak tak te kan inkhawm boruak reng reng chu a nuam em em mai a, hemi ni hian thalai thenkhat te pawh Isua Krista pawm thar nun inhlan thar hmuh tur an han awm belh a, rawng an bawl nasa an chheh vel ah kohhran biakin leh a chheh vel hmun hma a hnaia awm zawng zawng kiangah community ah zingah pawh rawng an bawl nasa a, homeless zingah te rawng bawl rawng an bawl nasa a, mi rethei te thleng phak chanchin tha hi Nazarene Pathian thuchah chanchin tha ken a nih tlat avangin tuna kan biak mek pastor assistant pastor nen pawh hian ah kan han inhmu chu sawi tur a lo ngah ngang mai a, kan han inkawm a kan in titi a ah kohhran chhungkua chu chhungkua ang thlap maiin ah kan inngai a kan inpawh a a nuamin Boruak pawh a keng hle mai. Helai kohhran hi ah keipawn ka vawikhat inkhawmna chauh a nia, an vai hian ka vawikhat hmuhna vek an nia pastor chawp hian amaherawh chu inkhawm tura min lo ah heng US ka thlen hnu hian rawn inkhawm sela tia min lo beiseina te chu ka hre reng a, chu chu vawiin hian ka va inkhawm ve a nia, a nuamin a hlimawm. Leh a kohhran member te an tha a, hmel hrang hrang vun hrang hrang rawng hrang hrang te pawh ni mahse Krista ang khat kan nih zia chiang takin a lang hle awm e. Naupang zirna Sunday School room kal pheina ania tuna kan hmuh te hi kan han phei zel chuan naupang classroom hrang hrang a awm a, Sunday School naupang te ah an zir a, nichileng an sawi tak ang khan za tha lai mai chawlh nitin an rawn inkhawm thei a. Tichuanin a infiamna hmun te pawh a awm a, compound hi a zau em em mai a, compound chhungah pawh naupang infiamna a awm bawk a, heng lai hall chhungah te pawh hian naupang han infiamna tur hmun hma te a thahnem em em mai a ni. Tichuan ah heng lai kan inkhawm ban hian tumah haw nghal mai lo chuan Kan han inchibei a, kan han inkuah a, ah kan han titi a, thingpui te coffee te kan han in a, ah kan rilru vei zawng zawng te kan han in sharing tawn vel a, ringtu te heng ang sharing kan han neih te hi kan chakna leh Pathian ropuina lantirtu Pathian be mi leh Pathian mite kan nihna hmel lanna pawimawh tak mai leh pawimawh ber mai a nihna a nih avangin a nuam em em mai a, tumah kan inram dang sial hmuh lova unau ang maiin Krista unau kan nihna angin hlim tlang takin kan inkhawm bang te pawh kan inchibeiin kham lo em emin ah kan haw deuh vek a ni. Tichuan hei biakin kan inkhawm bang a compound te hian thlir ila car park e car parking area te hi a zau em em mai a heng te hi ah heng lai ramah chuan biakin hmun hma hian nei zau tha em em mai a tin heng kan hmuh piah lamah te pawh naupang infiamna tur playground te a la awm vek a biakin hnung lama maw sir lama maw mitin mai hi ah tumah ke a kal a inkhawm hian awm lo a motor nena kal vek car nena kal vek a nih avang hian car parking area te hi kohhran hian a nei zau em em mai a ni tin thingkung vel hian a hual bawk a boruak a siam tha a a hring deuh dup reng mai a hun bia zirin rawng inthlak mawi tak tak hmuh tur a awm a ni hlim taka kan inkhawm hnu chuan keini pawn haw zai kan rel a a hetah muana hian ah mi kalpui a ka sawm a anin ah alo ih eh remti hlauh mai a nuam tak maiin hlim tlang tak maiin kan va inkhawm a ni tichuan hei kan biakin compound te a nia tichuan kan haw a ramhnuai ang maiah kan lut a mahse ramhnuai a ni lo khawchhung hi tiang ang deuh vek hian an tih avangin boruak a siam nuam a ah mit men pawh a hahdam em em a ni thlirtu te. Khawngaihin min lo like sakin min lo subscribe sak thin ula, video tha tak tak te tangkai tur tak tak te kan rawn chhawp chhuak zel dawn a ni. Min lo thlir sak avangin in za chungah lawmthu ka sawi a ni. Vawiin kan inkhawm hi USA kan inkhawm thin dan pangngai a ni e.